tun chum chu Nigeria ram lampang hoile donango update masa kan soitong khanin US sipai te puinain Nigeria force te chu an chena hle to helhote tom kuk chu an lu chu na sa hlea heti anti ngam le anti thaina chan poimo ber chu US sarkarin air strike abai wangani kan tilo thailo wang soitongin US sipai te tran puina in Nigeria sipai te hian helhote bei pui an thlak na konga hian helhote mun pui an kem poimo tak tak le rampil ril tak taka omte chu an lu chu na sa hlea tuna hi chuan Nigeria sipai te hian an hne ti thei anita ani heti la hian englai point henglai ram re thei taka intel khom laklo to helhote hi an chimit mai donem ti chu zona lian tak alani reng lo theilowa mase tun din huna chuan US le Nigeria ram thodun na hian ra tha chu achua kan tingai lo thei don lovani tuna chuan boruak zong zong hi rampuma po adai chak to hlea helhote beihna chanchin thonthungai nom tak tak te hi tuna chuan ram chung mi puite ti ti tuiber anita ani khoimuna po mi puite chuan security agency hrang te chu an thorim em awangin lo puina konga po theitop an chu ave meka chu mai ba ka hunrei takata an lo sei chu ngam lo thu tam tak te chu security hena te hian an rol ruka chung an thu rol ruk tlang puite chu helhote tom ruk na mun an sei chu mai ngam si lo te ani hlom ani tuna chuan Nigeria ram hi alum chho chakle hle to hetia sikle sa in thlak chho zela hian helhote hi amma angin an chena zen ngam to lo nia hriat ani then khat chu state dangdanga an tlan dar meka then khat phei chuan Nigeria ram atanga chu avek antum ti thute po om chungte chu achan ni om chu an che vela security network a khau chho zel wang ani heti mek la hian kholzin mi te ro chu ana zungin Nigeria hian thlolu an la phallova arammi lo nei tu te po tuna hian Thlamuang takin lo lama na an la thuk thei chi lo tun din huna ero rampum din mun hi chu adanglam to hle ti chu achiang to soitong khan tuna hian security officer te chu ramngo chunga te an luta khopui hrang kalpona kongpui poimo tak tak te chu andangin lir thei ve wak te chu an chekrenga heti uluk taka mun poimo panna kongpui hrang an chekna hian virus angmaya tlandar mek helhote po an man mol to ni hengan man te chanchin hi state hranga adar zela chungte chuan chanchin bu hrang headline a o chho mol bandit terrorist in Nigeria ram atanga an tlan chiat san an buk le mun poimo tak tak te chu tuna hian Nigeria tual chung sipai te chuan enfia na ngor takin an thok mek bokani rampil ril zoka an kem tamjok te chu mu chu ani to chung hun atanga tlan chuak te chu tuna chuan andar zau to hle ti ro chu information englai point an dong reng ani mi puite chuan heng helppawl te hi an chunga be pui thlak na achak zo ka wangin aruk the ang bera insona tlan chhe te chu akha tokin an hule zo thina Nigeria army te point mun tam taka chuan ral thuam te an mana an duty post le ral thuam an thuruk na mun te po an mu belzel mi puite zinga an mirin hlel deu te po thu zo fia turin an hruai zela chu an chet na chu an che sol lo hle ti po alo lang me kani heti mun hranga helhote zon be pui an thlak na lama hian helhote chu man bel po an nga hle a chung an mi man te an dop na chuan helppawl hrang in khurna mun dang te po an mu chu bel zel bok soitong khan tuna chuan Nigeria ram boruak ain thlak tak mewa no central region ate security agency te chuan kholzin mi tangkhang te kara biru te po an rek chuak zela an ni ho chu kholzin mi te chuan na lir thaya te an lo tom ti chu an hre chuakin an beipuin ma asone ma wangin Nigeria sipai te point fak an hlo hle
atir lama kan soi tongin north west ate po kholum azur zela wangin tuna hian hel then khatte chu rampon lama te tlan che tantum ti thom an threle ta zela mase an ram china nana na hi chuan tuna hi chuan security force te chuan an chevel chu an vil rengani tuna hian mun sang sanga te chuan information hriat tirna chu achak to hlea aruk deuh taka terrorist tlan dar then khatte po ramdang an lu main security force te chuan an manual to Nigeria sipai te hian an ro man na thatak tak te chu tuna hian an kalpui meka state danga rin hlel om deuh oma an thriat chuan chulai tanga state dang state MIZO ka te chuan an lo chan khala heti an lo chan khalna lama hian a rolin terrorist te chu an man chho mek ti thu thang te a om mek ani heng chanchin lom om takte kan hriat chho theina chan chu state rang mi puiten security force te hena an thil hriat ruk te an hril ngam to wangania chung mang te chuan force te hian helho te dap chu na hi chak takin an kalpui thei ani Nigeria mi pui hlawna awanga ngoi reng thin te chuan tuna chuan helho te chu an norlet ngam ve to ani bera hriat lo khoilai mun ange an lu ti te zanlama an thil mu le an chevela thil thleng chi hrang te chu security force te hna chuan an hril mi ngam to he puina hian security agency te chu ruaman na thazok a siam chhotir zel boka chu wangin tun din huna Nigeria ram ralmuang chakta hle hi sipai ho te norna awang chau ani lova aram mi puiten thei to pa an lo pui vena azara hian bandit te chu an tlan chiat pha ani ti chu khawvelin a hriat pui mek tuna chuan heng community intelligence te hian mun poimo tak an chang to chung an mi man te chu thu tam tak zot fi in an ka atang chuan thu poimo tak chu Nigeria sipai te chuan an hre chho mek atopa zong he boina cha tak le in tha na sa tak hi hun thar le ni duom mangin ral mon na hun thar duom tak chuan aron chen chil ve to donem niang ti zo na chu comment lama iron thai lang ve le donia heti mek lai hian helho te hian eng ang takin nge ma an lak le don ti zo na ero chu khawvel ram hrang shruai tu teril ruwa a om lo theilova rem na hi alo om le ma lo chuan heng operation te hi chunzom zel ani donem ti zo na te helpol tlan chemek te hian ram chung dan poimo tak chu an la tlan sia chan donem ti zo na te chu zo na lian tak ani atopa chuan an man vek donem ni heng ho te hi an manin an that vek thei donem ni heng te hi mun tina an ti tui ber chu ani chung ko tin te chuan online platform le sarkar official te zinga po chung zo na te chu an pemol mol renga chung hil ho te ral thuam zo zai an man khom tak te chu khoilam atanga an nei nge tia an dop na te po hil ho te chuan an ral thuam te chu an tho pui poimo tak te hne na tanga an mu ani thu an soya chung an pol tho pui te chu security agent te hne na chuan an puang suak mek to heti lai ero chuan helho te an beihna konga chakna chu changmek ma se kong then khata chuan har satna ala om thova kan soi tong khan terrorist then khatte zinga la biru theide chuan inzom khom le an la tum reng ni in an hria ani abik takin chung mi te chu Nigeria sipaiten an man ma aram pon lama tlan chuak ta te kha an nin an hria mase anni ho po chu tu nai mai a chuan an ron thok mai thei to don lo ti ero chu chiang takin hriat ani thung mun tam taka an ral thuam thu ruk te chu ti chiat sak anni to miu awangin indin thar le tur chuan heng terrorist te ma hi acha to hle don ti chu hriat saring ani to chumai baka Nigeria rama hian ama angkha chuan sol rong an ron bol le mai thei to ri don lo ti chu alang chiang to angai ani mun hrang Nigerian sipai petroling te chuan helho te zinga an hruai tu te chu an man chuakin an la that zel boka US intelligence ten an puina awangin tuna me chuan Nigeria ram chu ramral muang a chang chho mek ti chu khawvelin a hmu dan ani to ani